Vawiin hi July ni 13 2025 Sunday ni a ni a, thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek ule. Kan video te tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak ula, min lo like sak ve ngei dawn nia. Open letter to Additional Superintendent of Police, Khawzawl and Driver, Ka pu, i dinhmun leh nihna ropui tak avang hian zahna chibai ka buk a che. Khawzawl khawtlang tan mipuite himna tana hnathawk tura Khawzawla i lo awm avang hian lawmawm kan ti a, kan thla a muang em em a ni. Chutih rual chuan ni 12 thla sarih 2025 zana i chet dan erawh chuan Khawzawl veng chhak lam hi min bar a khaih hle mai. Khawzawl Venglai Pastor Bial KGP meet hman mek a ni a, chhun lama duty si lo khan inkhawm bang chang ni awm takin inkhawm laiin i naute i duty tir a, nangin motor tlan i lo phar zuk zuk a nih kha. Dan bawhchhia i man kha lawmawm kan ti a, ni dang zelah pawh dan keng kawh zel rawh. Nang chuan uniform i hak lo avangin ka naute duty ka pui i tih tak kha mawle. Lirthei khalh, a bikin two wheeler khalh eng emaw zatin dan an bawhchhia a, helmet khum lova lirthei khalh i man pawh hi mipui chuan kan chhuang che. Mahse, zawhna kan neih ve chu maw? Engati nge zan lamah chauh i duty tir? Chu pawh Venglai Pastor Bial KGP meet hmanna kawt chhuah Taidawn kawnah kher kher i awm dan dik tak kan han hrilh che a, zu rui chungin i duty thu kan hrilh lai che kha i la hria em? Kha vang khan i rilru a na a, Police station ah i zu in leh in loh test tura kal i ngam avanga kalpui che i nih te kha i la hria em aw? Police station lam panin nangmah ngeiin motor i khalh a, Khawzawl Venglai Pastor Quarter lama pen i tum tlat kha kan hrethiam lo a, i driver in motor khalh chhawk che tumin Khawzawl field number one bulah Sir, ka lo khalh mai dawn em ni? tia a dil lai che khan i rem ti lo a nih kha tiraw? Kan kal zel a, Khawzawl din thar kawng chhuka kan tlan laiin Uaimi hruaitu ka ni a, nakin lawkah i hovin khawtlang thilah kan la meeting leh ang a tiin i mi phurin a sawi laia thusawi i tawp tir te kha i la hria em? Khawzawl Police Station haiin a peng i tlan pelh deuh thuak te khan i motor khala chuan kha i mi phurh te thla a muang lo bakah Khawzawl District-a Police hotu ber dawtin Police Station peng vawi hnih ngawt i hai kha chu Khawzawl i lo thawh tirh a kan thlamuanna i hnawt kiang daih asin. Police Station ah zu in leh in loh test tura kal in nih hre tawh lovin thil dang hlir i sawi a, i driver lah khan test hlau takin in mi hruaite dikna leh chanvo rap bet zawngin a khawsa a, an nuih pawh a phal lo a nih kha. Midang dawtin a puh a, an dikna an sawi ve dawn a, aw ka vina a khap beh lai te khan i awm ve reng avangin i hriatpui turah kan lo ngai a nia. Khawzawl Police Station ah chuan in tih tur ber zu in leh in loh test ti lovin i mihruaite chu ngaihdam i dil tir tawp a, i mihruaite khan ngaihdam an dilna chhan che an hre miah lo. Chumi zawhah Taidawn kawn lamah chhovin i driver in motor chu a khalh ta nih kha. Taidawn kawn thlen rualin thalai rualin zu rui duty an duh loh thu an lo au chhuahpui lai khan i hawi chhuak em le? I nauten i inluah an hruai tak daih che khan duty zui zel i ngaih thu sawi hram la, huaisen kan va ti dawn che em? Engpawh ni se ka pu, engpawh ni se ka pu, i nau i driver khan dawt mu hlumin police station ah midang puh tawh lo hram turin lo hrilh hram rawh. Khatiang a nih chuan Khawzawl police station ah mang ang ten harsatna kan lo sawi ngam lo palh ange. Dan kengkawhtute hi kan ngaisang che u a. Chutih rualin rui chunga kengkawhtute chu Khawzawl mipui hian kan ngaisang thei lo. Dawta midang puh ching phei chu kan ngainep leh zual. Khawzawl District mipui tana innghahna leh thlamuanpui awm taka hna thawk turin duhsakna ka hlan a che u. I rintlak Khawzawl veng chhak tlangval. Khawzawl Additional SP Zurui duty avangin zaninah hian thalai an pungkhawm a inkhawm kal tur zawng zawng man tumin a lo dang a tichuan damdawiin kal tur emergency te pawh lo ti dingin a power chhuangin a lo ti ding vel a tichuan inkhawm an rawn bang a inkhawm bang te pawh. Traffic police ko chho in a lo dan tir vel a tunah in thalai tam tak an pung khawm a chuvang chuan thalai te hian lungawi thei lo a additional sp hi chiang takin zu a rui a ni tih hi hmuh theihin a awm a mipui lungawi lo ti hian tlangval lungawi lo an pung khawm a tichuan. Tunah hian boruak hi a sosang khawp mai a. Aaa hei hi kan sorkar te pawn hria se hetiang mi ringawt hi chu police atang hi chuanin awm ve tawh lo se tih hi kan duh dan leh an ngaih dan a ni. Heng ang mite an duty chhung hi chuanin ram hi a fel dawn lo a khua hi a fel dawn lo. Chuvang chuan helaiah hian mipui tam takin an lungawi loh nan lan tir a ni. Tichuan Khawzawl SP ah Khawzawl SP office ah Thana ah zu a rui leh rui loh ham tir a ni a amaherawh chu Khawzawl police motor hmangin rawn hruai chho a ni a a in kal a in thleng leh tur pawn police in an guard chhuak vek a chutiang chu a dinhmun a ni a chuvang chuan he thil hi a lungawi thlak loh hle mai a hei hi chu. Kan thuneitu ten a rang lama an suspend hi Khawzawl mipui ten kan phut tlat a ni. Buaina bul hi Additional SP a ni. Zurui chunga duty tura koh chhuah vang a ni. Chu chu a bul ber a ni e. Damdawi halral Nimin zing khan Hortoki VDP ten an damdawi man halralna hun an hmang a, hetah hian VC te leh JYMA, Branch yma, Branch MHEP ten telpuiin Joint VCP Pu Vanlalthanga'n halralna hun a hmang a ni. Damdawi hi hawng 13, tik tek bur 21 leh a chhin sen bur 350 a ni a, Kanza hi pek 24 niin a vaia hlutna hi tual chhung retin cheng nuaih 27 man hua chhut a ni. Tunah hian Hortoki VDP ten an damdawi man hawng 13 leh tikte a bur 20 leh tih leh a chhin sen 350 leh ganza pack 24 an hal dawn a hei hi tual chhung reh chuan nuaih hnih nuaih 27 man vel a ni a joint village council te leh joint yma te leh branch yma OB chin leh MHP OB chin ten an hal dawn a tunah hian kan BCP min hal sak dawn a ni. Kan VCP in hal a ni tunah hian hal mek e. Nuai 233 point 24 man hu met man Young Lai Association, ULA, Siachangkawn Branch Kumpuan Sub Committee, Mizoram Police leh Assam Rifles te chuan nimin ni 12 thlali sang ni 25 inrinni khan Phunthawng a son of Machewa Late, Lungrang Hakha Myanmar, Tuna New Siaha East True venga khawsa mek nia insawi hnen atangin Methamphetamine mum nuai khat singriat kg 70 point pakua pali paruk an man. Tual chhung hralhna angin nuai 233 point 24 man a ni. Kum 42 inveng. Halkha District Longrang. Halkha District Longrang in hetah hian a bike ah hian Ruihhlo ni ngei a hriat a ni a, hei tunah witness te pahnih kan witness te ka pui i hming khawngaih sawi rawh le lawm thang a kum engzat khawi veng Johan Vanlalchena kum 24 Witness witness te hmuh lai hian hei hi kan englo ang kan la thlang a kan witness te hmuh lai. Hei khawngaih in tum han nilo kan sawi mai. President kha. Enge maw helai hianin dawhkan emaw hawh tur lawk hi awm thei ngem le hemi han ning lohna tur hi. Hawh rawh aw hawh rawh hawh rawh.